Umm hei ka hming chu Lalromawi a nia, zanin hi hei kan hun tawp lam thusawi lamah chuan training na zan tawp lam a ni tawh a, tuna ka rawn chhawp chhuah tur hi mihringa kan nun phung kan hriatthiam theih leh kan hriatthiam theih loh chungchang a ni dawn a, kan nun ngai reng ni si. Chumi chu ka rawn phawrh chhuah tur chu nia. Kan kan zirtirtute sawi dan ang deuh tho thoin mifing chu mifing chu ni thil tih sualah a insiam tha a, a tisual ve lo thin tih thu leh mi pangngai chu a thil tih sual a insiam thain a tisual nawn tawh lo thin tih tih leh Mi a chu a thil tihsualah pawh insiam tha loin a tisual reng thin tih thu ah pawh hian khawvel mihringah hian mi a hi kan lo tam hle tih hi kan hre thei a. Zu in mi pawn zu a in reng a, sim chu chak tho mahse a eng emawni chah a nge emawni atang khan a sim chuang lo a, ei ru mi pawn a ei ru reng a, chutin. Kut dawh pawh kut dawh pawn a bul lawkah dam reng siin brick unload ngai rawn ti thu duh nge rawn unload duh ti ta se a kal ngai chuang lo tih ang vel chuan kan nun hi a a normal reng angin a awm a, engtiang pawn mifing ni emaw inhriat lai hian mi â deuh kan lo ni thin a. Mite an sawi dan angin Bible atangin Pathian thu tang pawn Isua in ka hnena kal lo chu Pa hnen an thleng lo ang a tih pawh khan chiang deuh a hretu pawh kha an kal lo tho a, ama zirtirte ngei pawh khan Kha thil te chu an hre vek ang a, amah hi hian thil a tih theih zia tih chungchang an hriat reng pawh khan an phatsan duh tho a. Hei keini mihring mai mai te chu mi lo hmangaih lo deuh ta se Pathian phei chuan na taka min hrem thei a nia. Kan nun normal lutuk kan siam that ngei ngei ngai hi thil tam tak a nia. Mihring hi kan inang lo a, sual taka ngaih leh fel taka ngaih leh sual ve hrim hrim leh mipa ngai deuh leh fel ve mai mai chutiang ang chu kan awm a. Fel taka ngaih hi chu tlangpuiin an thil tih sual hi kan hre lo tlangpui a, mihring chu sawi leh sawi loh angin mi famkim kan awm thei lo a, mi fel deuh pawh khan chhiatna lai a nei thin. A chhiatna lai kha chu a fel lutuk vang khan a hliah khuh thei mai thei. Mahse, mi mi nawlpui chuan a chhiatna lai kan zawng kan zawng ruang chuan kan u kan u ten nge kan pu ten kan pa te pawn an sawi thin ang a. I u te mi tha tak tak an awm a, an chhiatna lai kha Hmuin training suh tih thu ang a zawngin an thatna lai kha in inhmasawnna tur a zawngin insiam tur a ni tih thu ang rengin min fuih thin a. Mihring naupang kan rual tih ang rualpui naupang chi hrang hrang te pawh tiang chuan fuih thin an ni. Mahse an sualna lai hi chiang takin a lang thin a. Chumi tak chu mihringte hian sual kawng a zawl a, fel kawng a chho an tih ang deuh khan sual kawng kha zawh ngar ngar kan chak thin a ni. Chumi chu mihringte hi kan insiam that ngai a nia. Isua sawi dan angin kum 2000 hnuah ka rawn let dawn a tia, kha hun kha rawn thleng palh dawn ta se a rawn thlen veuh meuh chuan Mihring te kan lo ngai reng a nih chuan insiam thatna hun kan nei dawn hauh lo. Chumi pawh chu ka thil sawi zawng zawngah pawh hian chumi ringawt atang pawh chuan in insiam that lek an ngai. Chu chu ni e, ka lo sawi duh.